danglam pu Zarmawia ani hi danglam ti ani na chan han soidon te ang he kan chena zoram kho chunga po hian mi fel tak tak te le khotlang ina kan chhor tangka em thin te le kanu le pa te po ina mi fel ti an chuan ruk em thin ang chi hi khotin wam tur te le mi zo ni nom zia thang thar te chena min hril tha thin tu mi hlu tak tak te hi kan wang khuwa hian anom nual ome chung mi fel le tlom ngai na konga kan khonu le pa te na kan chuan ruk em thin te chinga chuan he hring nun khovel hi keini hring fa te na ala hun lo sin kan ti lom chung po a van doi thil kan ti don nge nat lok po om lova hring fa te na hun kan ti ma le kan khotlang te ral muanga tlom ngai konga su tu then khate chuan muamin no liam san tanwal mai then khat fam chan na chu khuan na lo duan lok ve reng anga fam dai ril min chan san lain then khate ro chu to swal to palwanga a hun kan ti ma mual min liam san te an ni a chung an to swal to na chan pakhat hring fa te zana chang hre reng lo tu te zinga an sak minglam ri ka lamtil ngai ngei alang chu khuai hi an ni ome khuai hian nun na he le maya kan chena zoram chunga nge po hian mi then khat nun na an lo lanwal to ani apoi ti mai lo chu soi tur awang thin heng khoi sa kan nei thin te zinga hian khoi van rial te le ngal pui zuk te hi an na deu bi kem ni o ti thei ani a mi then khat fiam thu du deu te phei chuan khoi van rial zuk hi chu adam ma chuan ana thin an no ti thina adik viau in ka hria ke ngei po hi khoi van rial in min lo zuk ve to a na von takani na chona ei po in omzia omlova ana hi ani ringot papakhat po in aram kalna khoi van rila tongpal law ani ome arang in sakhi patwa yang mai in tlang sambukar tang hian aron lim chhozak zak mai ani ti thu a thian te hian engemaw changin an soi chuak thin khoi sa hi tuiti hle thin mai lang soinun ngai lovin an zu kero ana ani e ma semo khoi zu na ti reng lo khoi zuk ai chuan kan nu ka hlau zok ti fiam thu thin tu danglam kan khuwa hian kan kol hlau mai khoya tu reng te chuan an man ro pakhat ang maya an hruai tel thin chu pu Zarmawia ani tlat mai ama hi palian lampang ni in tuna hian an puite le a fa te pali nen an kho same kani khoi zu kan thu soidon chuan kan bula pu Zarmawia omlo en kol ma sak angai thina a chan chu khoi zu na zia patling zinga kan soilaya pu Zarmawia lo om ve hi chuan min soi ho puiwak zela khoi molai pui pun khom na la ya khoi zu na zia kan han soi ho chang te hian pu Zarmawia lo om ve hi chuan pu Zarmawia chuan khoi zu kana ti te mai anni thila in thila lian dei zoka lom zu ve ula le mai lom hi alo ti fiam thu thina kan nui ho le dar thin voi khat kabula soi kala hriat reng chu zan khat chu kan thian hovin khoi van rial bu kan la a anom na chu a san deu wangin kan mei cher siam chuan a hlio phak chi lo wangin an kol hle maya an thlori fur mai hi ani ber mai kan thian te zinga hian khoi bom na thing han che ngam chu pani chau kan ni a midang te chuan la taka tang hian min lo thlir ngam tok hi ani bere chutia khoi bom na thing kan che tlau lai chuan ka ngonga le nung zanga chuan anon beta tur maya ka thian pa la an lo zuk ve bok ani na ti chu atlan cheta dai maya keiga thin rim chuan ma ni ai te lawa tlan che duai ka du ve lo ve ti pa ka han chek tak mai chu a ko hok mai lom kan la zo kan hong chu khoi van rialin min zu na lai chu kan han chiar china ka chiar thei chin ringot po som panga tling dai ati ani chu ana em tia ka zo chuan ka khua chu ti sikru ve deuh derin ka hria ati du chawani pu Zarmawia hi chu danglam ti lo phal chi rual ani lo adanglam ve mani kama kal te khatunge kan khopa in ama ton ngei mai kabula min hril hi kan hlui vele chawang cheu ama soyangin o kan khoi thing tlang khote tak te ni in zanu fa vel or chau kan ni a ser chip ne na kan khoin kar chu truck rotal lani velo wangin fura ron in her chua hi chuan chung komamo telamin ser chip lampanin kan khotlang te hi chu kan chung boi thin tak mewani mi hring pa ngai ni vetana na chuan chaw ngei thei bi khek suile
bu fai phur tur hian ruah sur hnuaiah pawh ni se ser chhip lampan chuan kan in kalpel deuh sung sung thin hi ani ber mai tum khat chu chung komamo lam turin ser chhip lampan chuan ka kala ser chhip ka thlena kan chung komamo te ka lam khawm kim hnuah chuan ruaron sur ma kan kho thlen le man ram ka tuma wangin ka hong le maya nakin deuh tarpitlang ka thleng thla tia chuan mi tong rinak nak thawm hi ka hria kariru chuan ka hong ma viu emu ka tia ka ma min hon khal an omani mo pha kan tumte ang ka tia a ma in ka kal chak deuh sawa nakin dewa chuan ka ma koi ni vel ala tia chuan ka ma kalte tong ri chu ka re theile ta viai viaya an tong ri atang chuan meichia le mi pa an ni ti chu ka re theya pha ngei tum chuan ka kal chak le zo sawa nakin dewa chuan an ma ni po ka mu thei ta ka han kuk ruya ma se ka kuk ri po chu hreo mang po in an om lo an kalpa ngai chuan an kalmia mi mai ani an hrelo ni karina wang chuan ka han kuk non le ruya omzia om lo kher mai an kaldan pa ngai te boka an kal ya wang chuan ka thin rim deuh chuan mai maya tu te po ni ro u kawa han phak don chiang tak cheu em ti pa chuan phak ngei tumin katlan deuh hlok hloka ma se ka kal chak po le ka ma kal te chu an kal chak vezel mai hin ka hria phak ka tum luata ka thlan te chu atla bor bora tuikum ka thleng thatre ka omna tanga tuikum lui alang thei tia chuan ka ma kal te po chu tuikum le ya chuan an kal la hi ka zuk muwa phak tum chuan ka chuk thata dor dora ma se ka tlan dor chung po chuan ka phata chung hleilawa tuikum le ya chuan han thu chol wangin ka thut chol lai chuan ru aron tata a kan hliap chu ka ipte tang chuan da chuakin ka ma mi te chu phak tum chuan ka le tangat ngata ma se amak ka ti em mai chu tui chom lui heng tialam tur nge ka hrechi lo ka thleng tia chuan kan khotlang fal pakhat hi kalampan chuan aron kal deuh hlok hloka chu tlangwal ne na kan in tok tia chuan local te khatu te nge irun tokem ka ti chuan chu tlangwal ka to chuan makati mel kher mai tu te ma ka mulo reng ati tamai ani chu ka ma deuh loka kal te kha an ni a tlangwal mu lo tura in thlenna hun ala om der si lo kong dang an kala ni ang ka ti la in peng dang om der box si lo amak ka ti kher mai ka ma kal te kha mi hring nge an ni anga thil dang zok ni ang le phak thei lo an ma ni tok zong aron kal tlangwal in a mu box si lo chu amak ka ti kher mai enge om zia ni anga mi hring nge an ni anga ram huai tu te nge ni yang ti chu comment lama in ngai dan te ron soi ve te ukhai tlangwal zol ko khongai thla ka sinna khuwa ka thlenin pa ne kan in kom chu kan in kom tui khop maya thingpui po kan in hem dun bo kan ima na kan puar dun khop mai kan in jun chok de usek reng mai ni ka thlenin pa ne na tui tak kan in kom lai chuan ka thil hriat chak em pakhat chu min hril ta hlau mai chu a thu min hril chu man deuh khat chuan tu nang hian in biak po na mobile phone ang chi te hi ala chuak ve si lova kan khot chunga chiat to kan om te hian tlom nga in kan khot lang wal te hi kan khot then oma te le ram riak te chet kan to thu hrila kal angai thina achang chuan kan khot chunga chiat to kan om hun lai te hi furlo thlo tul hun lai te ani thina wangin tlangwal tam zok te chu lo thlowin rama an riak lu deuh chot zela tlangwal ram riak an tam deuh chang chuan buaina ve du khop mai tlema pawalai deuh te po hi kan zul ko vel le zak chang te po a om thina zan khat chu ru atla deuh chera kan kom thlang te ina tang chuan lungai mel taka tap ri kan hret mai nutling mang ang mel taka tap ri roi kan han hriat chuan kan zan ria kil lai chu kan kham zui ngal ta sap sapa kan kom thlang te in kan zuk thleng chu rei tak chung dam lo to pisai khominu numoi chu a nuk hi a chat fel deuh chi alo ni a kan lu nuwa tanga rei vak lawa chuan kan tlangwal thian pa kan inaron len tum chu kan omna chia tok te ina chuan aron lut zui ve ngala kei chuan mama zan in chui thian pa nen hian tlom nga ya in zol ko mai ngai don ani in sem dar ulang pakhat zok in van tlang ram lama lo thloriak mek te zuk hril ulang pakhat zok chu kan kho then oma in vakal donia
ka murem chana piangte an kalna tur kalo hril zelanga keipon ini teram riak kalo zu ko ve ang atia a soi chun zom zela khovar dona chuan mama thian pa kan kho then oma zol ko te le ami va ko te chu anon thlenga mama thian pa chuan kan tap chaka kan ti lai chuan heti hian a soi ta a ka papui zol ko tura ka chuak kha kan kho chunga kalpel don tia chuan kan kho chunga kalpel to ti kan kho thlan muala son mai se korvar ha hi alo te maya ka hlaurin rukhop mai ma se inti pachang luin ka kalpela ka kalpel chia tia chuan lungai mel taka mai che tap ri hanin so rile de lap thin le achang min musit mel taka min nui so tu la om reng boka thila chu athode vuk reng bok borok la chu avot kher mai ron hon le mai chu ka du de ruma ma se ka kal lui ram borok vot vieweti lo chuan ka thlan chuan min bual ani de ber to mai ka sir luka chuan mai che phun rile de sar ri hi ka rethina ka hlauri ru hle ka ri ru chuan ka tong trai zui ngal mala nakin dewa chuan kan ko thenom param kal honen in tokin kan hong tun ta a ka hlauna chula bo vek lo ma se tlem chuan ka thlam wang deu a han ti chu ka khoi hle mai kari ru te chuan zol ko khoi thak tak chu ini hrimang ma se i huai sen na le chia tok chung ko te ta na in pek na hi chu aro pui kher mai ka ti zui sapa atak nge ya kan lu pa kan ton ziak tu puya kumsang ni som pariat khan kan nu nen aizol veng pakata in lu tur kan hu ve lo maya kan lu tur hi in hnuai sakpum limani a lo ma saber tu kan ni nge ina kanom chang hian kongka kan khar mai zela a chan chu kan in nei tu nu la chun le zana a om ngai lova khodanga om an chung te le a fanu khodanga pasal nei te an no jin chang hian aina chun an riak vele zeu thin mel riat kan ina lo leng tur om ta lo chu kongka chung lama kan kal mai thina kan kongka chu ponama tang hian tu mo hian aron pot tot zela kongka kan kal lo chang chuan alo pot hong thoi zel bok pona wat chuakila tuma mu tur anum ngai lo tum khat chu keima chawin ina ka oma kan mutna le chauka in kara parda kan zar ve a parda hula chuan kan poisa nei zong kan lei ve ngat thuthleng sei chu kan hung ve ran bok thuthleng mu zal chunga tv ka in reng lai chuan ka mutna lam parda le lama chuan aron phun de sura thoma nei bok a hlo om zo aron in lan ngai lo wangin idu chen han chi te khai katimaya rei fe nuwa are vele mai zingda ne tanga dalin kara hian chuat ab trot khopin in chunga atei kwal chi bok tum khat chu kan zin do na gas tv star cable po ka phoi chiang khop mai light ka off vek boka kan chua do na ka en non le vek bok kan zin ho kongka ka hong chu ka thil mu chuan min te ding nil ot mai mak takani tv ka off mai ba ka star cable le plug a engma in vo lo kha alo in vo kim veka tv chu volume niam ber omin alo in on ani chu kan nu thangam thei thlot lova kan chua san ta ni tin soi mai ha lo tur chu kan in lua kan chua san ta khi an sakpum nuwa kum khat ngot aruak ani chu tin kan chua nuwa ka thil hriat mak ve de mai chu khan kan lo ma zong khan in nei tu nu hi ariak ngai lo anti tat pok ka sa chan na ka thil ton ziak tu Puitea Tlau kum sa ka zakwa som ko pariat kum kha ani in ka hria kan kom thlang pa a ming soilang lo mai lang nuam lo alo ti palange chuan an lo chunga sangalin bon ei thin thu min on thrila kan kom thlang pa bula chuan avan zielo ve dam chuan voina chhun lama in lo lama chuan lo zuk kal ka tumanga an hnu mathar dana zirin kalo zuk chang don nia tia ka chan hnu chuan kan kom thlang pa chu ngai tha in a hong le tangala tlailam lo ni chuan sahal chang tur chuan lo lam chu ka panta a sachanna tur thang te ka siam fel hnu chuan ka thang ta siama chuan ka thu zui tangala ole thang te hi hrelo kanom takin sachanna tura thinga achang tu te thutna tura an siam an do hiani
khuaron thim ta mo tia chuan khoveng vuk mai chu khodurin aron thlaka amakamak hian khoilama tang hian nge ti hriat loin thli chu aron thoda tak tak maya kasa chana thing chu alen vak lo wang chuan atlia mai chu ka hlauri ru khop mai ma se thli chu re thot lo wangin kalom lo ri ru viau da sari le chan ve velani to ang ti oma chuan lo waw lama tang chuan aron ri phei deuh sen sena kasa chan chhuat tum sangal chu ani ringin kalom ri ru khop mai amai ro chu sangal mutia kalonga reng lai chuan ron chhuat tikni reng renga nei theilo chumak ka ti ri ru khop mai kari ru te ten chuan ngal changem di don le o ti in kain zot ri ru newa a chan chu ngal chang hi an fingin ngal rol te ai chuan thom an dim thiam mai ba ka an rim hriat na te hi a thai ema ngal chang kap tur hi chuan film khurt tluk hi a om lo ani hawa bula chuan thom ri chu a om reng maya ron chhuat tik anei thei bok si lo ka thin rim chu ka sa chana thingkung atang chuan chuka ve mai ka tum ta ni ka sa chana atang chuan ka chuka thom omna lama chuan ka thei to pa thom dim chuan ka ve them mai makati de mai chu ka thom hriat kha wawbul mai kha ni a thom omna ka nei deuh tia chuan thom ka hriat kha a in son thlador mai ka kap thei mai to ang chumo ti khopa thom ka hriat nei to te reng nen goile khata thom rik na thom ri chu a in son dor mai kha ni a ma se ka bei dong du mai lo thom omna lam chu thom dim tak chuan ka pan ve hret zela thom ka hriat na bul ka thlen chuan ka si de ka hen chuan thom ka hriat na lai chu ka han en chu le engma reng hi zukom mi lo mo le min ti ha te reng den o ka mi poi ni hrep lo hi ka ti deuh sapa makati deuh wang chuan ka thom hrian chu enge ni reng le ti in ka hen chuan kan en kwal vela kan kom thlang pa te waw sira si bul ka thleng thla tia chuan haider thei reng lo tur khoba chiang hian ka beng bula ani mai ka hria ka ming ngai mai chuan puya min ron ti ta mai chu thla nei ngati lang chuan hlatek huwa ka thlok ngal vonin ka ring ani ka khur ti ta mai chu ani a hong mai ro min ti chu ka ngai hran lo khop mai ara rangin ka hong tanal nala min tuimual ka thleng chho tia chuan boruak chu awat sur hian ka hria launa chuan min ron tuam ta ngal lup maya ka me en ken po chu ka met engam to lo ka me en ken chu off in lau chung chuan min tuya chuan kan thu chol lui ve de ngata ka tha te hi a khuru deuh derin ka hria muang cha chuan in lampan chuan ka hong ta ni ka chung ten ka dam lai khan mu he khovela hian mi hringai tuana tanga han ngai tu chian hian thilmak tak te le oi om lo han ti deuh rum na tur hian thilmak tak te hi alo thleng ve fo to thina atong velo tu te tan ngat phei chuan ani thei don em ni o han ti wang chang te hi a om ve thin reng ani kan dem om reng love he khovel om chung hi chuan khovela mero pui tak te le mi fing te me poina an hriat thiam lo hi a om reng don chu ani hi lasiam tu ten he lui kama hian achan ve po kan hre theilo tiang dewin an no soi khamo he khovel thil thlengmak tak te hi hrefia vek seng lo ma ilang a eng lama thirin engkim mai hi siam tu kut chuak ro pui zia tilang tu te a hian ngai top mai lang a ha dam thlang mai hian ka hre thina ni saleng ramlo ta na kan nei kum khani a hemi kum hian a lom makkati de uchu mu seng ma deu marcha mor min hun lai vel ani in ka hria kanu le pa le kan u nau zinga no pangber maluri te chu marcha min sa lo turin raman riaka keini u nau thum te chu in lama vokle ar kan vola wangin lowa chuan riak velovin in lama kan lo oma hemi kum hian kum som pani vel kan i ve to tlai khat kaleng ho chu ka u te chuan chomin lo isana kan u nau zinga upa ber chuan ani chin deuh lok khan kan thenom nu pisang luri fe hong kan ina aron hong koya aron lut koya puya kha choya lo ngak du su inu teram riana ria ve tum aron ti sia atia makti deuh chuan ka hoi ka deuh ho mai
cây chuan nui deuh suk pa chuan kava han oi lo ve o kan lawa ka kal reng reng hlei nem cây te chu ruat sang ate le than tluang ate thlamon ate nen kan thian hoin kan thlan mol thlanga rampar vathang kan kam de lom ti in ka chang let mai si kanu nau thum chuan mak kan ti tlang hle mai kau chuan kanu teram riak lo hon huna kan zot chiang don nia ti in cho kan ei san zui ta ngala kar top lama chuan kanu teram riak po chu anon hong ve ta a kan u nau zinga mipa upa ber chuan kanu bula chuan nu puya kha mani tlaya khan in bula ram riak ve tur khan pisang luri kha inun cha si a khami khan puya khan kan lawa kal lo reng reng ka thian te nen savat hang kan kam de a ati box si a enge om zia ti in a han zota kanu chuan ni e mole kan thlam thlanga khan thang kharon kam si a ipa in puya chu engtik line nge morun thlen le alunga leng to ni ange du le riak ve hal mai ro se fe hongrem chang thu kan cha hong mai don nia ate ni kha ati a kanu in ka u zona a chan let na chu mak kan ti tlang hle mai engpo ni se damlai thla mu chu a hmuate kha andam rei du an lo ti thina alom lama ngai phot mayang o